Kheng betu kutbor chu ti chial chhun zomna part 4 bung thumna tangin tuna chuan thlan omna huana kan omna tur in te min buat sei saka kan omlu hmalukin helai hmuna thil mak tak thleng chanchin kan soile ri ange khatia ni dia I bethani a akal hnu lok ni khat chu chhun laia heng lai hmun vela hian ka tei vela heng thlan pahnih te bula hian engemaw chen thu in heng thlana kan zat tak mi pahnih te kha ka ngai tu mai maya khua alum hle maya ni chuan mi a em sangot ngot maya thinglim nuam deuh zawk ka zong mai maya chuti lai tak chuan o hian ka hmingin min rom kova ding me vin ka kyang vel te kan en kuala tuma ka hmusi lova sipia aron tile a sipia hausu keima ka ni e a han tile chuan tu ani ka chiang hal maya kami tha ta ka o ngei kha ani bok khupin ka tlu a ka khur ta chiam maya hausu thiam lo chantir tur che a local ka ni love bo zong tur zo ka local ka ni asin o mi apa mi va han shelo tak em kala ka iril ru iti khotlat maya mi huwa a ke yero chuan ka hmangai che asin mi zong na a I tharau le ril ru chu kala ka hel rang si a ikianga hian ka om renga ma se irin lo na awangin ka om ti po ishe si lova khatia ka thi zana mi ko po khan ka shefeka ka ruala I khen be te I phum lai po khan I hnena ka omasin I fapa harma samu hiltur nangnin thi in ti anga amita chinzan po khan ibula ka om rengalom kharin hlelna le hre omna na men lowi to lai po khan lusun kho harna cho I ei lai le nungai na wine I in lai te khan ibula ka om rangasin ka thinlung hinang ma khongai na ina khata han thlamuan che hi ka chak ngoi ngoi thina sin chung zong ba ka efrem ngo a ikal tum po khan khata khan ka oma I thil ti te po kha ka hriat pui che a keima min hmanga yawanga ti ini ti po ka hre chiang khopasin ma se khatiang in thoina ai khan thinlung chia le in sir ngoi hi ka du zong tak zok ani ti la I hre si lo ngun takin lo ngai thar o reilo te a ka kalbo dona I fapa po tu na a omna paradisa ka kal dona ni sipia martialis mi hmanga yem I fapa hne na thulom om thlen tur ka du ania ati a chutiang chuan chu o chuan a soya a thu sui te ka benga aron ri rual khan ka thinlunga thlamuan na alo thling ta ngala leya ka tlubok khupa Isu Nazareth Isu Middel Bartimaya mittivartu ilai natna le hmangai na sa taka wangin ka hriat na mit po iron tivarta tuna china chuan ka zuizel to angche khovel top thleng po in ti in ka tapta zoi zoya in tiare nge chutianga ka ompo ka shilova ma se tun ma akala hriat ngai reng lo thlamuan na sa tak mai chu ka lo nei ta a ka thinlung po hlimin azaya ni bermai ti chuan ka hanmenga Olivet tlang lam ka han thira chulam hoi tur chuan engemaw hian mi hriat tir ni hian ka hria a chuta chuan mi pui tam tak mai hi omhmur hian ka hmu a ka thing thit na hmun kha thlan omna bul dai kha ani na a chung mi pui ding telama chuan engemaw hian min choi hnai ni mai hian ka hria a a chan chu Galilee mi ho le Isua zirtir ho te Bartimaya te Berampu anti mai thin te po chiang takin mi pui zinga chuang ka hmu theia chung mi pui ding ho lai taka chuan tho le pa chu dingin mi pui ho chunga chuan malsom na kuthi alo phara ke chu mi ron ena ka thlir veleng reng lai chuan chumin arun tuama atan van ron in hong ta a chu chhum pia lama chuan ka fapa harma sakha puan ro pui taka in thuamin ka va mu a enge mo chen chu ama chau chu ka thlir vong maya chhum kha a chho sang zela van zong chu adap ta veka chuta chuan eng chen nge ka thing thit po ka shelo ka han tho chuan tlai ni nem tak chuan ral le lam tlang te chu thiang hlim na enga chhun ni om tak hian moi takin alo chhun enga huan chung a thingkunga savashramri ka han hriat po chuan aron in lan na khan leilung hi ati thiang hlim ta vekin ka hria a ti chuan ka ril ru a thlamuan na thar ka lo nei tak nen chuan ka thowa rang zetin kan in lam ka panta a ka kepen te chu azang khai hle a ka thinlung po hlim ta em maya KCPia Martialis hian kamit nge in pathian ro puina chu ka muta ani kan in ka va thlen chuan Rafa sate Prabha sate Deborite an lo oma Susani chuan Sipia hei Deborin thil thleng mak tak chanchin aron soi hi han ngai thavete alo ti bora Debori chuan han soi ta a lo ngai tharo o Sipia voin khan thil mak em mai ka hmu a
ani anga ka sui phei chuan I oi lo hial ka hlau zo ka ni amok lutuk ema peterate zohanate Bartimaya tele midang tam tak po in ka thil soi tur hi adik ti min hriat puya Isu kha bethani khokyang vela a omti tu te nemo an ron soya ti chuan ka kalfata nazarate ina chuan numari te Mari Magdalene te zoani tele isaka tele midang tam tak chu chulai hunakal khom te chu anlo om theu maya ni chua no chuan Isu chu tu ma in an lap mulova zohana chuan he mi huna ama lo hak tur hian min cha a reilote a alo lang mayang ati a ti chuan daruk vela chuan Jerusalem lama tanga helai ram chhuntu ko nga son ama chawin Isu chu alo kalta a ozaidam tak hian thlamuan na thu suin min ron chi bai hloma ama zui turin min hui hloma Olivet langa ka kaldona voina hian lalpa ro puina in hudona ni ati a chumi hun kan va thlen chuan thuturin min hril hloma kan thut fel nu chuan thlamuan na thu te min hril hloma mit nge ya mutu te ngai dan chuan kalvari tlang le thlan hun lam so ngai em angina in ringa chumi nu chuan van lama ena ti chuan thova mal som na ina bana phara ka u nau te u dam takin nomro u tuna chuan ka pa hne na ka kalahun ta si a thlaphangin ka kalsan lowang chu u in hne na ka tharau hi a om rangang in hne na khovoel top thleng po in ka om zel don ani ati a ta chuan isaka kalvari atwarna laka Isua chan him tuma zong tupa kha abok khup thlopa o kalalpa irwala kalve min phalsak mai te ti ina awa mase Isua chuan a chang lova lo kunin a ron khoya ti chuan chhuma lo zinga min thlia ta veka makkan ti em maya reilo te a chhum chu akianga Isua ero chu kan kianga alo om talova chutia chhum chu alo santa ka chuan veteran van lama han ena ente u ti in chhum lam chu akoka kan han en ve a chhum zinga chuan Isua chu kan hmuwa malmin somlai aban phar angkhan ala phar ringa kan en ringlai chuan van aron in hunga kan hmu phak lova lu puita a makti in kanin en hloma Bartimaya kha isaka bula chuan azukala azukhuya thote azuti a ani chu ara chichang me alova Johana azukal veli a azu en chianga lalpa khan adil na kha ashia ani hi tuna po anhe na om ve to ang ati a ti chuan kan thova Jerusalema kan local ta ani cpia na ina yelo enge motak tuar in ilang tlat ani ati a ti chuan kapi chutia chumin a hruai lu lai chuan akyang vela midang hu ina yem kalo ti a ani chuan nei lo chhum khan a hlia tak vek awang khan engdang ma kan hmulo enga tinge chu chumi zo a ati a lo ngai thla ula Brabas mana vua ka hrui hrual I thlo nok tuma I om danang le Rafas nangpo khovar dona o ishe dang buk khan keipo ka hreta asin kati a huana ka thil ton zong kha ka sui ta veka an thu sui mak tak ka ngai thlak ang buk khan an ni po in ka thil sui chu mak pi em in an ngai thla ve boka a hmangai na awanga karil ru ha le ri thei tak chok na tura mu mang min nei tian ni mai o ma ka ngai chu ani na taka chuan thil mak lo la om tura ruat sa alo ni reng maya susani chu alo thova min ron ku a o ka hmangai ka du tak tundar kara hian ka van lom te lul em ama I hmangai theina tur hian ka tong trai rei to te asin aron ti a nidia ina biang le ka biang ron chuk tu a Rafas le Brabas te po in lim takin min ron pom boka ti chuan ka ding chhuaka ka ban ding lam ngei chu ka lek chhuaka lo ngai tharo u in zawaya ma ti takistin thu ka tia me ka thosha tu te lo ni ang chu he ka put thir kil na kheng tu tan bun tak le akil na thir te hingin thu ka tia me tu na tang chuan tundar kar ngei atang hian rom ho pathian dang reng te chu ka beto don lova so la ya than bula Isua Nazareth Isua a o ngei ka hriat kha tu na tanga chatuan thlengin pathian nung le dik taka chu ani ti ka hriat tir chu ama chau chu keile ka chung te hian kan bia in arong kan bol don ani tin hei po hi ka puang hala ama hmangai tu te chu ka hmangai ve anga ama khutu te chu ka hmel ma te an ni ang kanun na le ka chakna zong te ka taksa le ka thisen te hi ata vek ani a ama in adu ang ata na hmang to ang hun top lo thlengin ka ti a Brabas chuan ke ngei po hi ti in min lo zoma Rafas po in ke po alo ti a ka thutiam ang chu a hran ve in an ron sui chhuak ve a
Prabhasa chuan ama kan hriat ringnan inge ti thei kan leyang le kan thutiam te han nem he na turin ati a kanin en hloma han rot mai tur hrilovin kan ngoi thapa nidia chuan numari in trong trai dan min zirtira chu ama ina zirtir te hne na azirtir ni a kan sui chuak do nim ni aron tia Prabhasa chuan o ati a midang po chuan rem ti in o an ti thewa ti chuan kan thing thi a kan lu kan kuna susani chuan ka fanu a thu te chu han soila kan lo soi chhong ve zel don nia ati a omoi tak chuan ring deuh hian kan pa a han tia kan pa kan ti ve a vanami ti in kan chhon zela awa in kan soi chuak to veka chu mizan Jerusalem kho pui mu hila are thap lai chuan kan kongkhar chu zoi de waron ki kri ka hria a pathowa kongka chu ka va honga kapu pilata chhia hlorin om tak Archifasa aloding rengmaya avel te film khur takin amita hanlena bengchang lo tura min khapnan akujung chala moya hantuna lolu turin ka huya kama a chuan thilziak fun khom uluk takaro rel tu mingne machar himin ron pe a tuna he ka thuziak lai po hian chu lekha chu kabula hian om rangani chuta thu in ziak te chu hetiang hi ani pilata Jerusalem optu chuan CPM Marcialis ne na chibaya thone Rorel tu Josepha ne na ithang hi afin thlak ka ti hle ani I thu te ngun thluk takin ka ngai tu a ifapa rol thar fel tak thil ro pui tak te tur nun na po chan hial ngam tu a thlan bula chen reng du na ril ro ipu po hi ka hrethiam em ani tu na chuan lisinia sa sipai za ho tu ne na tangin romlal ram ta na I tho na chin chang zia na lekha te chu mi sipai atanga I chwa zalen na lekha te nen keima sil nen keima sila nem lekha te kha ilo dong to anga ka hnuaya I tholai khan rinom takin mi en kola tuna hian mamo engpo inei chuan ti saktur che in thu mirun permut mayang che khati la ya mi sual rol la ka thi na tur nge ya min chan chua ka thei bil haulo ania midang pahni rafa sale Prabhasa te thil dil po kalo hria a lung in chunga rip en kol tua an him chuan mi sual hrimna hen be na atang po in an filim to nge yang lisinia sapo gol ram atanga in sun hi ama ta ngei po sot na omjok tura ka nga yani tun hun hi I hret velo tun ma a thil om chanchin ka hril che hun ram chang ni in ka hria tun ma rei fe to a khan ipa Marcus Marcialis ne na nang afapa hi ka thunei na hnuaya ilo tluk lu hlau chuan uluk takalo mit meya lo en thli thlai tur che in thu kalo tiama ani kha ka ngai dan tik taka rom mi ni na sang tak nei ani a ala ka thutiam po hi ti hlamzui mai chi ni in ka shilova chu ba ka suam hmang rualin min be tuma min puitu nge kha ilo ni boxi a tuna chuan lisinia sa sipai za ho tu hne na tangin mi pakhat ti hlum tur ani na tarlan na atana juda telal tia ka zia saka kha ti hlum turin I chanvo alo ni awang khan iril ru aboi hle ni in kalo hria a mi soidanin kha mi thisen mo kha ichunga tla te ni omin an soya ma se Tiberia sa sipai ini na angin titurat tuk ini awangin kha iti ani mayalom thiam lo na chu ichunga a om lova keima chunga sin a omzo zudairam optu kani na angin zuda ho ngai dan kha ka zom tru la ka hriat ta ka wang khan zana in mi zui kum kha don ta ani hi ma se nimin pia khan Rabbi Josephanen kanin hua amale Sanhedrin mi pakhat Nikodema chuan I mu ve achin thlan khar ani a Sanhedrin hoten akhana te po an chin chia vek nu a veng tu po an da vek thleng khan chik takin an lo en thareng ti te min hrila ni thum na tuk zing taka khan thana lo in hon khan heng mi pahni te hian a chin chia na chia te an mu a akhar na lungpui lo in suna leya la mihring nu ma engma mu tur a om si lo awang khan kha thil thleng kha mihring a ya thil ti thei ti ani nge an rin hlel lo thu te an soi boka kha thlan lungpui atanga ker kha ke po in arukin ka fatlo a thlan kong kha na lungpui ri em ziala kha mak kho patlinga tu te ne morwang kha an ru chhuwa khan ti te kha thil a thlak takani a thole na thuwa chuan ke chu sadukai horin na hi ka trompui ma a ma se he Galili pa hi thole tak takani chuan thi na kan ti anga thi to ngei te zinga thole ma saber ni nga tang mitam takina ma hi an muto an ti te ka hria a ke chuan he khofela ka zinvel na a hian tok mi alowila ka tu thu sam chu ani katan chuan thurukin thu
hriat thiam ron lo ani a he kan chen na khovel po in a hriat thiam bak thuru ka ni phot mai ka hriat thiam em zo ke ro chu ka hriat chian em zo ke ro chu ka ro rel na ma a kha pa thiam lo changta mel dang lam tak mai kha ka mit thla hian a cham reng mai don ti hi rabi pa huan hi moi dang lam tak ani a khata khan thlamuan na ke chuan ton ve ka be sei phak lo chu itong nge yang heng ka thil hril che hi thei hmel mi suang che ipa hne na ka thu tiam kha bo chia thau tur ani lawang ti chuan pathian ten I hun la man tura ti chuan mal som che ro se pathian te ka ti don nge pathian tuna chuan na zarin pa khen be ta ka chau khan pathian dik ta ka chu I char chuak khen be ta ka a chau khan pathian dik ta ka chu I char chuak ta ani om si a ram op tu pilata tuna chuan kapu pilata khan khati takami alo chi ka mi alo ngai sakna chan kha ka hre thiam ve ta chawa ka chungchang thu a chu tiang taka thu in tiam kamna a omang ti rem ka lo hre si lova ril ru chi ai ang reng dawin kan ngai tu chiama kapu pilata hnuaia ka thona ka chhuah san chu ka in thiam lo hle maya ma se ani po Jerusalem a omrei kher lawang ti in an soi de usup bok si a chan chu Tiberias a hi a chungalung oi fak lovin an soi ani chung zong zong a chunga chuan tu thupek ma in kangun nam te vai hi tu thupek ma in kangun nam te vai hi ka du to lo ani tin kapu hian rabi in chunga na ka thok tur hi arem ti zong takni in arun soi lang boka hei hi kalom em em ani